Daruk hian Chittagong lam panin kan kal dawn a, Chittagong lam panin kan kal dawn a, ih khawvar hmain kan innghak khawm a, hei pakung a pawh rawn harh te, ni min i tui che ki chau em? A chau lo e. I thian thar te deuh khan thlai la nasa riau in ka hria. A nuam alawm. Tute kha an hming te i hre hman em? E teuh lo mai a. I inkuah nawk nawk mai tawh. Kan awmna chiah kan inhrilh. Kuah nak nak mai a thian thar te. India ram leh Mizoram a ni tih ka hrilh a ni mai. A va tla. Nimin te pawn a tlan phei a tui tuipui chhungah khan maw vai vai pahnih a va kuah nawk nawk reng a. An nu nena thla la tur pawn min an match chawp a ngai a maw? Nimin chu hmuh rawm ber hei a enjoy ber nimin ah chuan. Kei kan chhung group ah hei i black pakhat thla ka lak pui ka ti. E e kan thlalak kan thlalak dun kha maw? In pan a lo thi ka nge tia kan nui sa Kan thlalak dun kha mi ti. Aw ka phuah chawp vel. Keipawh Korean nu thla ka lak pui ka ti tho lo. Zing khawar mai nia kan in pek hlawm a ni. He dami te unau pawh hetlai hi mut in kham em nè tha chuang leh char char mai aw kilometer zali leh tih nia dawn a mahse Mizoram ai chuan kan tlan rei lo ang. A hlawm lek lek zawk tawh rawh. Eli hi Eli hi kan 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 comment lawk niminah ka thian pan rawn bia a khawiah nge in kal a tia. Korea kan kal ka tia a ni maw khaw maw tia hei ka Korean thlalak pui pawh ka tia kan thlalak dun ka thawn a a rawn awi let zuk a. Hetlai mite pahnih hian thlalak an ngah. Nimin exam mang nge kha ka lai tih kha ka thei leh tawh. A nghet a nghet a, kan delete teuh a chuan 32 kha tia maw chu chu zau sawmna a tia mahse inah kan hawng a copy sawm chauh lo an pek a pakhat. E in check nghal si lo ni maw? Pahnih tur a nia. In check nghal lo ni maw? Phone a a dah luh velah khan. Ka thun a tia sawm chu za leh sawm laiin ka lei tih ka la ni. Mahse pawi lo. I lak chung chung kha nalh tho a nalh lutuk aw thlalak tha nei kha nu zawk. A chhia maw tha maw kut a ni mai thil hi a chhiat pawn a that pawn kut a ni mai. Ka tiang ka tiang anga tha kha kut a ni mai. I la lo mai thei. I hawng a i bank account ah a nuai nuai in i la chhuak leh mai dawn a. Hei hetlai mi ka hma mi te nufa pawh hi an in post nasa in ka hria ni min pawh kha. Aw. Beach kha maw tun hi kan kan kal nawn tawh lo mai thei a maw kan kan dam chhungin chuvang chuanin a nuam lutuk a. Nimina kan kalna kha KM 76 a beach kha. Nimina mi kha chulai kha aw a thui zawng a beach thui zawng kha. Aw aw longest longest an inti ve an mahni hi chuan aw a thui em a ni chu. Thui ve lutuk. Chittagong kan panna tur bus hei kan in load mek e. Kan haw dawn ta e. Haw kan hnaih tel tel. Haw kan hnaih tel tel. A khua vawt em mai tumah kan to peih lo. Chittagong lam panin kan kal leh mek a, kan bula thu te hi an tlai lutuk dar rukah lo kal ro kan tia dar sarih leh minute nga an rawn thleng min la delay hrep zui leh nghal a. Chittagong hi darkar hnih vel tlan a nih hmel a, chuvangah chuan kan thleng dawn a ni. Contact rawh hei ka hre lo extra driver ni tur ah ka ngai dan mek a ni. Kawng chhawng a tam khawp mai. Ka hem maw? I thutna ka va thu teh ang. Chittagong lam pan ho. Ka chuan chana pawh a mu thlu e a mu thlu lo e. Nimina kan kalna a rawn kal ve lo a, a chan ropui nge lo hmu daih tawh zawk ni. Hetam bawk si e. Hetah pastor Sawmpuia leh Sanghidia. Nimina sap thlalak pui te ti vel ila. Hetlai mi hi Korea atanga rawn kal director Kim a nia. Helai mi hi pawh emaw sawi vek tawh lo mai ang. Heluai mu thlu nghal char char mai hei pawh. Thenawm nuai ka hmu kha leh a nuam a ti lutuk a. Si sawm in ena report tur hi ka va ngah tawh tak em. Hei hi Pazaw te nupa hi lo ngai reng mah ro Chittagong ah kan chhuk anga an bazar pawn te ka khai leh ṭuk ṭuk a an hnungah a hmaah an nu tui kengin a kal leh lah lah mai. Hei hi Pu Ngaiawma te nupa an ni bus ah an chuang a ni. An mut a chhuak hle a ni. An nu hi mission ah chuan thawk lo se rit chawi ah hian India ram aia awh thei ka ring. A chak lutuk. Samtlang Samtlang lam hi chu thatna riau hi nei vek tawh. Hei hi chaw ti te duhfa duhfa. Nimina tuipui ka maka han kal tak tak chu pi ma din oh ka van cham len duai a ti vang vang mai u zo hming a ai tha chu ka hmu lo a mahse an tluk pui chu an tam mai a tia Sorry nimin kha nuam reng reng tawh Nimin kha a nuam a ni. A nuam ber nimin. Hetia thla rawn la tu hi Makuka a ni. Bus ah thla a la mek a ni. Hei hi bus a ni. Hetlama accident a duh bak chuan a an ni pawh. A nuam khawp mai kan chim. Nimin. Makuka thlalak na nei hian nuam leh sual. Beach a kal aiin sangha ui deuh zawr na lama kal an thlang zawk a kan rim chu inang lo deuh mai thei ni. Nizanah kan kal ve min tam lutuk a Burmese bazar ah khan ka hre lo hetah kawng. An an tam lutuk aw. E e. Kini chu ke kal theihna lek ania maw? Lal lal bang hian a chhinchhiah ve thung alawm. Mute unau. Korean nula maw ti beach ah. A ni maw ti sia Korean nula thlalak pui ka lak pui ve ringawt leh nghal a. Chuvang chuanin kan inkhawtna mi hausa leh la zana an awm phah. Ka thak a rawn la lawk dawn. La thu rawh, la thu rawh. Thu rawh, thu rawh. Hei hi Pakunga te nupa happening ber an ni tun ṭumah chuan. Aw tui che hnuai. Mizo anga sawi dan takin beach kam ti deuh kher teh Beach kam a nupa in pawm a thla lam hmasa ber an nia. Beach kam ah khan si a. Beach pawh ni lo beach kam. Mizo tawng takin kan sawi ni chu. An nun thil phir pakhat chu an nun kunga thla la duh nang tih ngaw rawh ngaw rawh ngaw rawh te tuipui chungah tlan lut a vai pahnih va lakpui an nu aiin a lakpui duh zawk. Vai ho kuah kha nuam zawk ka lo. I experience kha a hlimawm ta rawh. E a nuam. Kei keimahni zingah chuan i nei tha ber. E tha ber. Tui phone in len tir thei awm chhun. A dai thuk ber ka ni. Hei hi train a ni a, ani chu lo mu thu tawh a, fel khawp mai a nu thu. A mu thu der a ni. Se piang te hi hei loin an zawm nghal thei zel. A mu thu der a ni chu. A mu thu tak tak a nih chuan a lo ngaih mihring ang. Hei pasal hian nupa worship thlai chhinchhiah tu ber. A chhinchhiah tu ber a tlan bo leh lo mai. Ka chhinchhiah nawn leh teh ka hlau a. Ka hai lui a nih kha. Sawi ve reng reng ah tlai lui a nih chu. A dat tlat. A hrim hrim in i ti ho. Hmangaih inthiar hman loin a rawn chhuk ve a rawn chho ve i lo awm leh si lo a. Daphne Daphne hian a then phang tih ka hlau deuh hlek a ka chhinchhiah nawn tawh tawh lo nia. Aw inkhawm dan pawhin hlo ma lei. A thi a nalh lo e. Hei hi Pu Liana te nupa. Reng pa pa. Ka bial Ka kha ven a, lal hmangai a chhip in min rawn tauh a ni chin ang. Ka ding kha. Ka tawng ka tawng hlei thei lo. Ka ha tauh na vek. An ni hi kan tuipui kam kalna a nuam vak dawn lo maw tia pheikhawk nen a kal a, a inchhir hle. Cox Bazar atanga kan chhuah hnua kan zun zun lam kan tihna hmasa ber a ni a hetlai hmun hi ka rin dan chuan an bagha an bagha phei ve a nih hmel Qutub Minar te pawh hmuh tur a awm a zia khawp mai petrol pump a ni a. Saw lai sawn zawng turin kan kal phei hlawm a ni kan zawng huau huau hlawm mai dawn a ni. Zung tur a intlar a ngai e. Kawng an nei tha khawp mai rul ngan pa ang zar an tih chu hei hi ni hmel. Chi tui a. A tlo hmel bik em reng reng pawh hi. Chu chu ni maw kan tlan muan chhan. Flyover kawng chho an nei pui khawp mai a piat lup mai lian hlawm si. Hei hi Bangladesh ah chuan an sum dawn a hmun pui ber lo chawlhna hmun a ni bawk a tui rem rem hle khawp mai. A khat nawk mai a hmun hrang hrang a peng turin an flyover pawh hi a thler thleng chung a ni kawng chhawng chu nei tam khawp mai. Lum te ka la chhuak alawm kei pawh Chittagong chu kan thleng a kan kalna tur office conference union office hi bus a thlen theih loh vangin ta tang hian rickshaw kan la dawn a mi pahnih zel a chuan thei a atang hian thui kal a ni tawh lo a ni awm e mi pahnih zel chuangin kan office ah kan kal dawn a ni e. Oh hei kan office office lam panin kan kal dawn e le i mu em kan tawt ve khawp mai Hei a vala leh a vala an chuan pui ni tlem a hmel in ang deuh lek a ngai an tia tlai chuan. Chu thil ei kha maw Sarviti ti chila breakfast ei kha. Sila bawkin a hnung a rawn bet. Tấu lỗ say Rideu sor khabi Kan office pan na mun chu chang kang lai lai kan kal pe la Siam chu ti kan sawi ang deuhin 7 day member ho awmna chu a sir sir ang thiam deuh a a ni hmel e. An pakora rim vel chu a rin a ti tlem hle mai. Kan mission hmun chu kan thleng a hetlai hmun hi Chittagong Adventist Mission School a ni hei building pawh lian ve khawp mai hetlai hmunah hian kan hotute nen kan hotute nen. Kan in kawm anga hetah hian chhun chaw an lo buatsaih sak bawk a ni awm e. A hmun chu hei a panna erawh chu sawi angin kawng a zau lo mahse a nuam ve phian mai. E lo kal run tih saw. Hei pangpar thi nen an lo hmuak a ni. Eh par thi nen an lo bei nasa hle mai. Department. Please line up. Yes. Okay. So, on behalf of East Bangladesh Mission, we are welcoming you and thank you very much for visiting us and coming. So, Eh par thi nen. Welcome brother. Thank you, thank you so much. Eh hei pangpar kan nei dal khawp mai hei. A rim pawh te. Oh, thank you. Hei pangpar mi lo pe vek a ni. Thank you. Tui hnuai lili tui hnuai lili in dawng. Tui hnuai lili nih kha. Tui hnuai lili ka dawng hi ka lawm e. Hei tlai kan lak ve thei mai ang a. Chittagong lam kan unau ten min lo hmuak bawk. A la sia. Tian kan bungrua kan thawn anga kein kan zui phei dal dal dawn a ni. Hmuh nawm ang reng reng mai a. Kan zui dal dal mai dawn a ni. Oh, oh, tak se. Chittagong kawtthlerah Frankie nen kan kan kal vel a ni. An hmeichhe dinhmun hi eng nge hmuh dan? Hreawm hmel i ti em? Tiang hian han inchan ta la i mit chauh lang turin khawlum laiin han inchan ta la peih awm vak lo mi. Chuti chu hetam mi chu pasal a ni dawn lo tih a ni che. Tawk ang kal na tur. A hlauhawm tlat ni. Kan bus kalna tur pawh a rawn thleng e. Hei hi a ni. Hei Chittagong atanga Dhaka kan panna tur bus a ni a. Dar nga ka rawn thleng ang a tia hei dar ruk a ri tawh a. A rawn thleng ve chiah tiin kan in load sang sang kan kal dawn a ni. Come on, come on, come on. Darkhat leh minute sawmli panga Dhaka kan thlenna turah kan lut chiah a ni tlai kan thlenna tur hi campus pawh kan nei zau khawp mai Adventist Nursing School higher secondary school tih vel a ni kan thlenna tur hi eh thei a hmun kan va nei tha ve. Hei. Welcome to Bangladesh. Welcome to Bangladesh Adventist Studio ni Lian. Eh, nak tukah chiang zawk in ka rawn la teh ang. Lang chiang loh em mai. Building kan nei lian khawp mai.